Mangai na wangin mo. Chapter 5. Kan thilei naman pitura minti tak tlat awang chuan piturin receptionist thutna lam chu kan pana kan thlen chuan kan thilei naman zat chu ka zota zariat somli tin min changa em chuan eng tik lai khan nge mo kha tiang zat man kha lo e man ni mi poisa nei lo ma nak laya ui chungin kan thil e naman chu ka pek ta khamo ka ting thuta ka bulakal chuan kesi tingai tik tak thut tin zota thil ka in himnu tuka ka ngai lo niang ka ti ve maya ani tiang he nim thina mi min ti chuan omjo ma se ka zia to e tin ka chang maya dam doina inen tir tur ni chu ma se tuna chuan khoimu nei mo kalang ti pain kan lampana lo tlan mek taxi phardinga min kai lu ta ka thil hu chu ma na ka ngai thin aming lalrin di khani nia thilo ruanga ka mga em laya min nol tu nge mai khani kanuna ka me che mangai masak perani boka chutia mangai masaberte han hu thut ta ka chuan lunghlui te lam po leng don ro mole ka in rin lo laya min biak thut lai te le biakin kota anung ka jut sak mol lai te kha ka ngai tu na ni min lo ka thleng main chiang em ma hian aron lang non on ona ni lo hetianga om tu re ka ni lo sin tu na chuan ngai tu ka nei ve tua chu kam ngai zole laka ril ru zong pitur le thamwang taka om tu tur ka nia sin le ma se aron lang le miau sia kan kalna turati na hun chu kan thlen chuan kan chuka chumin huloka chuan kar pakhat chu kan bulaka aron dinga motor kong khar chu ronin hawin a driver chuan kan lam chu ran pan ta a kami hriat zong pawni hrep love chutia aron chho ta ka chuan zoli pon chu param chu panin ilova thlang har ve nui sei pa chuan lo tinga la driver chuan engei ni ta a boite alo ti dam thuama hei ka chen pa ke si ani hi chuan ke si hei boya ti in min mil she tir ngala eng tak chu ti don ni mo chuta boya ti pa chuan por je thian boya a alo ti vin tuara boya ni lo mi zole chuan ti chuan thin rim che thian bial pa kan hi ati fiak thaka tumo ati mek lai chuan mi chi bai don ni om takin akut chu aran phar chuaka ke pon chi bai ve tumin ka kut kalo lek chuak ve a ma se ani lo bial pa kan hi mi va sa lo ve a ti le zole chu abianga aron ben chu rol khal tamai je phau lo chuan ka thin lo su ta phat ma se thil lo thlang tur ngai changin ka in sum tram rama dik tak chuan khati fakawa beng tu kha dim lo bak saka han ben ve thuai po ni lo ka nek chak hlia mai ka ti ka bel pa chu ini thin ngei mai ma se nangang mai chakut thlak cheng hi chu bel pa tan ka du to lal lo che zoli chuan aben na chu akuta toina na pai na tingal chata asoi zo rual chuan chu pa chuan chiang em mai hian aron beng le ngota ka kut tum ka hum ru sawa ma se engtin ma kala tilo cheu ala beng le ni chuan ka che to chiang ang engang hausa po ni mala ka du to lo che kan nun hui zong te kha ka thei hil fek to
nun tharan hi ka du to kan nun na hian tor don ma se paipo ka tilove zoli chuan tile a tuna chuan a thap deuh ti to chu pa boya ati chuan ran ben tum lai tak chuan a kut chu ka lo danga a beng man ta lo iril ru na tang tho khan ka ril ru ana ve tho sin mei chia ni hi kut thlak to su ti in ka thiamang tok chuan zoli thlawang ka lo hawa chuti lai mek chuan kar tangin mei chi pakhat a lo chuaka tunge ni ka hrelo zoli eru chuan a hrange nge yang engei la ti a ka lang ti pain chu pa chu aban aron kaya kar laman panta engei sulam pangso en janga ka om ve rang hi amak sutiang biak biak po tu lo atin ka hria kara anam awang le sai ka sak anam awang chuan an tu soi chu awai vai chuan ka hri chiang thelo anu loka an tlan lem ve tak sam kha lo la ding reng se zong kan hi ha hi mai tur zole chuan kalome o ti chuan ka bo khop mai enga chuan kalau ti le hu to tun lo ka thil thleng kha tuna chuan milo mangai tak tak ani ti hi phatrol ani to lo ka cheng lu tuk to tlat ati sapa adan ngai te bokan kanin ko le chela ka mangai tak tak le tak tak lo mian chin na lek mo lo ni ka van mangai zual chiang tak em zual keite lul milo dua milo mangai be mai kha amak katin ka volom si em ma se ke chu isia tangin mire thei ka soi zo ma chuan ka chu ron pin ama aya khet zual hian min ko khet chawa puar le tlaina ni si lo chu kanin ke siak le ta apa kor tur kan le mokatia kan kor le thar chu min pe ni chumole zoli takhi chu o min ti alo cho zong ani hi mo nar kan tum ngial na a ma se min mangai chuan la ro ati tra la wang chuan kala ta khania avan thin rim thlak lem lo em ni khat chu zoli chuan va har pain khoya emo lengela len tu thade wa hriania min ti awang chuan kan leng chuak le a ngoi renga kan thut lai chuan i u chu beto la aron ti thuta ka hri thiam lo lek lek mai nakina tuna chuan kala zak deuh kalau tia zakani chuan khoi kalo biang daila aron ti ta nial rual lo nol thei hau si lo na chu tiam mi ti tak sia chuan zak chung chungin ka u number chu ka dal tange nge ya dal du lo mai la min ti le don thawa kan nial boy du ting tang lo mai a thu zom phot mai la a him ber phone chu a ring rol chuan zoli chuan mi chu ngala hello kesia winiem kesia chen nu zoli kania kar lia lo sin kan tumang o atong char ka u i kha i u in bidu che ti le phone min pek chu rual ngala mama zoli soi kha atak takem ni ti in ka u chuan min zon ngala o ma se kati lai chuan zoli chuan thade min seng chaw i shem alok ti siam siama mama i chenu zoli chu fel mel kha herem changa i ranjin pui don nya ka u chuan tia ole ma se kan nun hi ain thlau dewa ka zak dewa ka ti chuan alo ni mo chu in pan hi in kar ni sala rem changa i ranjin pui don nya ka u chuan atidam thliama ka u takhi chu mi a hri thiam thin nia kanin biak top chuan zoli chuan i u chuan nge soya ti in min lo zot ngal thoya ka man ve le lo jin wat turin min tia chuan nang pon min ji ve turin ati bok chia ka ti chuan a hlim lu tuk chu anui sai a amoi nge mai chumi tlai chuan number ka hret ngai lo atang chuan
voin chu in me don khop mai ti message ka tonga ka thian ten min bol an tum ne ka rin awang chuan ka chang lo ka chan mai lo wang chuan a hnu loka ka ti tak tak ti chu chumi number tang bok chuan kan tong le ta lal zoli puiro hian number dangin mi bola tumani ti che kang katia ka phone ta zoka o kesi voinai bula me che kal ve khai bel lutero a o tang chuan zoli ani lo ti chu ka hria thanpui ani ti chu athil sei bunga chung ka hre thei ta ai ninang le o ke ve ti lul hian khoi bel lu nge mani semiti ka ti a dosu ani reng kha o mania po bazar in kaldun kha kala ka chuan phamboi du lo mai te aron ti le ta te tat chuan ka bula me che ka jong jong ka bel lo ni fek ti chuan chu ka falak om ve tin ka kwal vel khania min chan dan tur a hre lo a sim sima bel nu lo ni po ni te rengila itan poi viau mi ka ti chuan poi viau mai thei ati du chau le ngal bel pai nei ti la ka ri chiang mai se ichang kai pui om no e mai ka ti a isalo ka chang kai pui om e mai ati chuan chang kai pui do no chiang a sim sima min du po ni si lova ka ti a aruk tak chuan ka lo du reng mai thei che nia a hriat nge lo ati chuan ka ni zazok ama ri tak po za min du lo chiang e mai o ka tin ka chang le sama a hriat me lo ka ti chu e taka kar le tho tran hian ka birthday lom kan tuma chuta tel ve tura ron som che ka tuma ti chuan yes ti don ve eng sange ka lo ti ngal pika kan la shalo ba ka mo shepo ni mai la tuna shilok thei chu in be si ho su fatua ron som che ka tuma ti chuan ke eng ti khotika e rong wol thiam tia hriat thin po ni heilo mi bol sa e ve thi chok chok mai hi fatua min du si chuan kalon tuk chu o ti reng mai tin ka changa ka ring don chen ne o chuan ron kalma deuh tumla bial nu inei lo tak tak ani chuan a hmuna mi i ring ngal thiang tin phone chu ma chuan ati to pa chumini thanpui pian cham lo thlen chuan eng thilin nge mi lo huak don ti hrelovin ka vakal ta khania school kalaya kan thian kom ngai lem lo te nen kan in monga anwa mo tang tin ka lo phur fe em le ga ringota ma se bial nu te nen an lo kal lam vai chuan anwam lo du khapang le a chan chu bial nu roi tur nei ve mai la som lo chung roi lu chu min eng tin min ti don lo ma se anwam du lo thanpui te in ka vathen chuan tu vak ma an lo lom lo chu ni in thanpui le au chuan chome thak tur pui nam chu an lo thian wat mula midang an run na thleng hlom na nge ti chuan o an ron tlai hlomang chu wangania ngam tla ka ti nang ma khel ka som che ti in mi lo chep am hal thoya anin noya chu min ruain helai hian ti mai la mun tang lem chang om si lova ba ka helai hian thing to tur kan da vek sia han thiar chovel kha apoi thak dona hun kan kho ral lo de bok nga ti ro engei ngai dan ti in ka ngai dan min zot le da zoka an hei tu perinai ti te chuan na thani mai tin ka changa an bel ho chu min lak puya mei ka sema nula fel ti taka thing to tur chu an nga na ngiang mai ka kal ma boka man mo fak lo muang chang ni si lovin ka chanta sanga chu bong sai the lo tan ka siam ma sa chu mi tu a bong sa ke rong bol ngai lo siama chuan tui mel khop mai arim po dike chutia ka boy ka lo boy lai chuan in noi chuk thak na chuan de dik chuan min lo thlir rang hi lo ni a ke si ifu boyam ve ka pui the cheng em arun ti tamai de diki ka han mu chu ka phu chiang kher em amala chu anui se ya chan mai ngai na ka hrelo ka ngo chungin ka lo thlir vung vung ta ringota
ka phian pui ken lai chu tlema ka thlau lo cho aron lan ka be sei lo sin enga nge lo lan ka ngai tu na ta ka pai bu dai to sin aron lang don ti sia lang chuan ka lo kalam lek to aron lan lo puwa ka mai do sa ma na kalaya chute ka be sei lo lutuk taka aron lan thuk ta ka chuan ham hai ti thuma lian ka om dan chu asoi fi zo lo ani ber ngai lo ka lo ti vin te muka ka tum dan chu ni lo ma se min ti dan ka ngai to le thian ka thin remani mei khu nen alum ti to sa na kalaya ka sa upin ne ka shen ni thil lenge mo chu shi thiam tur ka nia sin than pui min lo be kot dan te kha bial nu nei lo chuan a huna mi rin ngal tur ati te kha a thu shima de diki po hian ngai zong ani lo mu ni le chutiang thil vel ka lo ngai to lai chuan ka bula aron tu takang deu dewa kanin nei ta khop mai chome chu ilo siam thiam deu ni don hi arimol khan rel ram ala ti zui soi tur ka se lo lu tuk chuan midang an run na thleng lo mi ka ti chuan o em kia abial nu le midang pakhat anom alla ma em hi ti in chang ma ya atlai to vem no ka lo tia kan tingota ala ka zam na hian min kensan na tum lo niang ka tong zong pon ka khur der hial mi ka ti em chuan mi chelaka ka tlom non on don ni mele ka chazia chu uluk fe hian min tle ka min zir chiang an deuh bere kha chen thilo ruanga azun ka lo ngai sep to tu na taka han hot thu om lo hian ni ka om dan tur min shet lo tir ber tu zok chu ni min ron nai til ta rewa ka se ta wang chuan ka thutna ta ka ding hloya in chunga ka lu san ta ya engma pheizu ka fati lem le lo ba than pui ne na chuan than pui cho chu an lo thlen vek khuna chhum tai la an lo thlen kim ma lo chum chu ti suala hlawm tlat ka ti chuan min lo o fata tuna chuan ka ti tur chu ka zo ani deuh mai tuai mo po chu ka kalsan thei don ang khop mai in noya chu thlain ka thu ma tok mai chu ka vati faya de diki po chu thut na nga ya lo la reng ka ti fai zo chho ka tum nai takin ka ngin mi ron ko wa ma se ngai sak zui lem lo chuan ka thau san da thowa alum upa bo ruak chu awop chur mai buka inti thoven nan ti in than pui te veranda chuan ka wa thuwa chho sane ti lo chuan ka ngai tu na chu ka gal san chiang kher mai chutia ngai tu ni ran chunga ka lo thut fang lai chuan zoli chuan mi ran phone lau maya cha zel tu rom tai tin ka lawata reivak lo kan biak mu chuan hun ka ni chuan ka ron tlo ko yon chania tin phone chu ka da ngala hun inei lowang tia ka tung lama tanga ron trong rui chu tu dang ni lovin didiki ani hi ka lo ring ngala ngati mo en po ka lo en lo khoya emo pe na tur inei lom ti chuan didiki ni ti chu ka chiang to khop mai ka nei om po chu ka var si lo ve ka ti a inei lom ati le chuan min nai le to ani ti chu en kher lo pon na chiang tak zet chutiang ka van chelo ka ti chuan ka malama ron kalin aron ching chi ti a min ron nai lo ram te khonga in ka ti chuan kesi inei lom min thla te ka nga ya ti dam thloma ka thla na chan tu ka se ve le nem a thu sima midang nang ma thla cha kan tamang chu ka ti chuan aner de dang ka ria chuta ka kutami ron vuanin midang thla ni ka du le nem aron ti ta ka chuan du ain kan kal thi don tla se na kan ya ka tho sana in chunga chuan ka lu san da ya bi emate bot pin na bura chuan ka vat ding ta vela kalsane ti lo chuan tu lam chu kamit mi deu renga
avan si om chiang em ama la chu ading khong rengin ka sia than pui na ko awang chuan ngoi ringin na run luta a hlim lo mel leng ka sia anua khoya nge anin kirbo ta ka selo chuti lai chuan kan thian tang te po chu an ron thlen tel zela school kalpui thin te rei tak mu lo han mu ta ka chuan a hun lai khan si om hlema se alo ngai omani hi kan school kal lai chan chin te soin kan pu luta de di ki po kalo the hil min der to chutia thian te nen hlim taka kan nun li te soya kan ti lai chuan than pui chuan ke si in chunga khian han cholok panem mi tui ne mo ngak chia ka beng bula aron sapa ka bo hu in ka sia tuin ka ti phonga han kal mai te ti chuan thilinge mo chu ka ri thiam ta chho na chan tur ka hrelo ka lo ti muka de ti ki bak ani don lo chek e mai chen te bula chuan trong ring ber bera ka tang suya anwa than pui bok chuan chho turin miran tur lia hei chu chuma hun to mun ta kal pe na hun om to lo ka ti chuan midang pon tam to kha allo ti ve me yang chu han chho mai ro ati le ta athin ur to ni berin ka sia ka chho tu la ka hreti chai lo ti muka cha chhum tur chuan ka tho chua ka than pui chuan mi aum zui rang kher mai va chho ve mai la aron ti le ta ka chuan engma ti tur ka ni ka hrelo ka ti le khor to mu che du alom ati chuan heta po min mu thi reng tho sia mi she lo soi tur kan ni ka hrelo adu le ma zok ron chu se ni mai lo ti in bu fai te chu ka swak taw ti ta ber ivan sual tak ti pa min kal san tak sam kha bu fai ka sin nuwa chom turin in noi lama chuan ka chuk thle ta cha chum na tur tui ka chuang so to ti a chuan ka bul loka de di ki chuan mi lo hle reng to ti ka sia a trong hau lafa ke po ka trong der lo kal son ta nge ti lo chuan ngoi reng mi lo hle renga ka lo ngai sak lem lo ka thil ti lai chu ka lo ti san mel reng rengota ngai sak lo e ti lo chuan ka jam selek lek mai chutia mun khata don reng sia in below the na fam chu kalam pan chuan ke ron pen ta kyo si min ho vio mi ti chuan chang tamai lo chuan thing chu ka tu athata zoka kabula chuan ron thu tange nge a thil eng mutak sei ro ti chuan soi tu ka hrele nem ka lo ti a ma se tiang khan lo la ilung normal chu mu ka du lo nia aron ti chuan chút yang mấy im vội nên tham mất liền lộ chu như lâu ý sự thiếm lâu nè tị chuan cái sự thiếm tur thiên leng mà ống này ném cả lâu tị à cả ba nãy chuan của bệt tổ hàn tổ xuân nó tur ri ống lâu mấy bộ như là vin ama lật tur chuan chắc lệ huôi sinh na cái này lớn lâu cả ba nãy cút aron đã chu hết lâu mà xe chu chắc na min nei lo tir tu le hoi sin na min nei lo tir tu ni berin ka ria nong zanga chona ran be zuya kalung phu arang sot sim taka ka om vei phal lo ti na mi ti chuan phal te renge sim taka im na tu ra ka dal pok lo che inon na nia idu dan na mang turin zalen na inei lom katia min phal si lova atile a kasal ini lo hi pa ka hetianga in ngai zo nga kanom hi atul na ka relo idu lowai tol nu ka kania chu po chu ana thiang ber le ngalin ka soina ma ma emo ka relo ka ding poya ka hanin chuan sam leng siu kara mit tui tla chu ka pu mai hap lo talsan ava harte reng em ti ro lu tang le ti chuan lu tu ro mang pon aum lo amel ngai amel reng ringot maya ti lui chi a po khangai lo baka thil cha kom beran bok lo
hetia om mi thaber lo in chunga lu tang kan thian ten mi lo mu re re wang ka ti chuan mi mil zak du chawa kun le ngal dei ma se a mel dur khup nukul treu chu ka mu mai hau lo abana vonin ka kai dinga in maton chuan mi a en ngam che lo ni mel noi lam abi ngur boxi a khabia chuan ka dom ka nga tra chuak in sum zo lo awanga amit tui ron far chuak zoi chu ka mu a om dana tang chu na in sum ru hle ti po ka mu mai hau lo rei po ka in man lo tia chuan ka ngonga chuan mi ko choya a rom mu thuta chop chuak lo ma se tra zong a chap chiang kher mai hetiang hen su mi ti ru hian mi lo mu palang ka ti kha ka ti pon a om dan ala dang lam chuang lo a in su ri thliam liama amit tui chu amma ayana sa hian a ron tlale ta han hnem dan tur ka hrel lawang bokin ti dan tur po ka hreto lo chu chapa amma aya khen so khen ko ale tlat boxi chuta inalu pui tum chon ka kal pui luya ma se kan kal tran chau tia me ko na chu thla lu lovong cha olek khen ti chuaka ngati ti chuan ibulam ka cha ka lo ati tlat boxi hei iom reng hi ka ti chuan angoi ang le loya lut la aron ti ta zoka nang po ilo lut ve do no mi ti chuan ita ka lo kha kang che ati sap a hata karon kal to don hlei nem ka ti chuan thil engemaw hril tur che ka neya in soi fe na hun min pe ram la ati a in soi fe na tur a ome mi a om chuan he hian soi la a har sa ve mi ka ti chuan a mel chu anur khup mai dik ta ka soi chuan a om dan hi ka hri thiam lo tak set aman min du lo ma sa a ka bula ronin pha niam atum chu ni te che nga lo du hle mai la adu anga thil kal ti ri ga balo ani in chunga khian ka lo mang o atile a di in mu atun la ka hrelo idu lowa I no ka kania nang ne na thil soi tun tur ka nei ka hrelo ka ti liam ve maya chu tiang in ti su ke si khongai takin ati tak lom lama